ole hey zanin hi niru tharu sang hi somni pakni ania daria le mi somnga pakhat ania tuna hian tunla hian Mizorama drugs abigin number 4 rui le zuar an tam hle ni hriat ania chanchin bulama te zantin ni tin mai hi chimi chuan man chu ta chuan chu ti zat man chu ti hi lang reng maya chuan aizol khupuya hian aluar hle ni soinia chu alo ni reng em ti te khalai kha kan thlir kual chin don nia Walbeng Road thuam puya tanga silai mual thleng in kan hol chin don nia kong sira te ualau tak tak ati an tam ti sei thom ma vai kan hol kual chin don nia an om reng em an om lo alo ni pon khoi lai ngen omang ti te kha khalai drugs ti te kha kan huat wang ni lovin zoram chanchin bu zoram mel ti pal tu te ti moi lo tu te ni thina vai nan soi hi tak tak ani reng em social media lama te thil lar tak ani wangin khan kalkual chin don nia tuna hian bongkon bisal kan pel phei towa Johnson tor vel kha kan thleng phei ani tuna hian helipad huai kan tlan phei meka heta hian kan thil hmu dan te le kan ngai dan te comment lama ron soi ni ta se chuan kan thil hriat lo te chulaya chulai hmuna chuanin hmu tur an omang tiang te in hria ni chuan comment lama te min lo hrilh dawn nia thei ang chin kan en kual chin dawn ni tunai thuam pui hei don fo zorna hmun tun lai lar tak don fo kateng an zorna hmun ber ha hi me ka then chu tep ne nan lo la zaya khoi thla kom dian chung ko chom nam te an mang ve a zan ko tai rek theng te hianin mi veiwa kan lo chang thin ani an thil hral tur khan tuna hian a peng thla kan thleng trepa thuam pui tanga Walbeng Road pan na tur kha hei helai a po hian thil zuar bok kha an lo la in hong ani zandar ko bo vela po tian an la be tang ani hian Walbeng Road chu kan zo tana mina an lo soi hi an lo soi ang hi ani reng em ani lo vem khalai kha kan en doni social media lama te hetian raksa luar zia te luar ti hi chu achiang renga chanchin bua te chanchin thara te ngai thala zantin mai hi anuai tel man hi ani reng maya amai ro chu walau takin zoram thalai bikin aizol hi handila aizol hi chu kan mel lan na ber hi ni wang hiam aizol a hian enge an la hu tur anom reng em helai aizol vi wan ti thuam pui mi po hei mi an lo om sepa amai ro chu ti an ti le lo mang chu tuna hri min chu ka hu lo ba an mel chen ni pa ngai mel tak an ni hlom chi tuna hrim chuan ti khan kan kalpa zela mon chang kan kalanga ti hian thil ni thei om anga lang ani khan chuanin han focus deuh te po kan tumanga tuna hrim nen chuan hei ala hnai poka engma chu a om ang pola lang lawani na chin na khanin traffic jam han tang tak maya eden tharwenga dual kan kal so thei lova mase poi love zan rei lama te a tha jok don niange khulaya in palna deuh te an soi lar na thin khulaya kong phei Walbeng Road kong phei
ITI mong ti for ve la khan hol an la kwal phei lenga le in khan na lai de wa te an tia hey chân in la khat kho kumaya lai chu tle min lo kha de ma ro chu mi sing mel mu tora nom lem lo ni duang ka camera hi thalova duang thalin a fia fai thei don lo ni tin motor khal chung te kam ni boka khal chung la khal bok la bok duoina fia fai thei don lo wa ma ro chu kan du ber ti la o kan du lo ber te pon ni chu nia an soi min an soi kha alo ni reng em ti kha mi fin fia a han leng chuak kwal tlan kwal ve kha kan ya hol thazel don ni lo thir zel don ni tiang ngai chu DG Park ti borvel khan ta a two wheeler chu tam kho maya maro chuan mel mihring mel hmu tur awm lem lo kha tiang lai hun fal de wa ko han hu mai o mihring anom se lo ani chuan ma khop mai zanin chu nge zandar kori do na po traffic te la zama ti hian motor hi le tam mai ni nge motor hian a dai ve to sim nge ni chite lei thleng kha a chite lei kal me ka bul bor ve la hian kal muang de chin ta ila tiang bungrua an la bela ni hi chu ti lam khoi zong ani lo tlat mai chite lei petrol pump an thleng to na lai bor ve wal chin do ni la se lo ti lai o man nge moi chu ren hlel tu ro mai chu ka pulem lo ani a se ti lai bor ve ni la tlang bal tam na phei vel khan ni ta chun lo na pop tam du na chin kala zel chila suba chu lo dinga nge an do ni reng mai two wheeler pakhat chu lo dinga an sei ang he hu hian di lem lo te po ani mai thei ani wal au de wa number 4 ti chiu
tam ti chu mi zo te hi chu kan nam kan lat lem ba nge enge mo pahni khat thil lo tong se ti ta vak turanga hian kan soi tlang puya thil leng kim po hi siat na lam po that na lam po ni sela e kan soi da na nia suam lahi ITI veng te college veng pan chona bor ve so lai so enge bon ti du na mun ni thinan so ya amar chu he pai por pai maro chu in ngai dan kha comment lama te lo sei don nia kuari na lai vel ko kha re rui mai vai na thok vel bang chu mu du ra nom lo min chun la turbi kan ma bei chia chu la chu khek nâu bel le mai are ang reng ko mai he boksan dau sa na thin vel kha kan thleng pe ta chu tiang o mi soi vung vak ang chi tu ra kala mulaw ani nakina so ta mual pui tia lampang so lam re lam so nge nan don ni an kal le se langa lo thir se lo ni ke hian mual pui 0 point nan ti chu tlan pe le chia ta hol kual phei le chin don ani mi hring hian wang khup mai an sei tong khan in kan in soi du engemaw pahnih khat lo langa hi sei vung ta vak thina chu tiang ta po chu alo ni mai theia tin tun lai dam doi man sual number 4 ti vel tamber hi khopui ai zon khopui chang ni lawa hian a luaran yang te ka te ke ma ngai da ania kan enila re pheirui malaysia an tam walau deuh wa tam doi in chiu mula tlangval tleirol ti vel soi kan hria hei an kalkual vel chu ania mar chu tu na ri chon eng au mangko kala mulem lo ni kal zelang en zelang ho tuna chon Kulikon area theng pheia petrol pump theng phei meka e re khop mai so lai ni de sa chu in khop bang yakin pot velani bang beran ni beli in fal na lai vel kan theng phei le tuwa en phei leng thil nge kan mu
an soi ang hi alo ni reng em an tien yang tiang turang chi te kha kan muem ti te kha khiri la ke ma sim sim chen tun kala lo ma kala ka kal pani chu bai kan lo dinga ma se melen khanin ta ngai pe lang ren huwa wal beng ro ta kan la tan pi zela so lai trinity silai mual kheng kan en phei chin don ani a o mang le anianga ti o mam chuanin la chiang deuh tura ngai tai la lom si lo pa